Lal tawngtaina han tih zawh tawh hi chuanin a thawl deuh hawk mai a, han sawi ve dawn tak tak nge aw. Kan tam viau dawn lo maw ka tia, kan lo kal leh ta chak chak a, hei a lawmawm khawp mai a, thawhlawm te ka khawn that leh mai te ka chak deuh rum rum a, thawhlawm khawn hnu a lo kal kha a uiawm tham riau ka hre mai a, ban dawrin thawhlawm hi khawn tawh thin la fawm ang e te ka ti deuh rum rum mai ka ti mai chu le. Hei Pu Chairman leh kan Southern Headquarters President te, kan mla, kan HPC Vice Chairman Pu MSD a te, Pu Papuia te, kan mla zahawm tak tak te leh hei kan NMC kan Vice Chairman Pu Awmte te leh helaia keimahni party a kan hruaitu duhawm tak tak te chibai kan buk ve cheu a. Hei LMC chungchang hi report kan pe khat a ka duh aiin ka rilru a lan danah chuanin Lunglei Municipal Council hi zpm Southern Headquarters a kan hotute leh member zawng zawng a Mizoram a mite pawh kan huam tel tho vang a, khami te siam kha a ni a tun sorkar LMC sorkar hi a nihna takah chuan. Keini ho hi party fate kan ni a, kan hnathawhna hi kan hnathawh dan leh kan kalphung hrim hrim a hi party in hriat ve loh chuanin nu leh pa ten an fate hnathawh dan an hre lo ang deuh hian ka inchan a, kan hnathawh dan kalphung hi nu leh pa kan nu leh pa te in hriat chian loh chuanin chhan kan ngaih chang te pawn min chhan thei lo vang a. Tin, finchhuah kan ngaihchang te pawn min finchhuah thei dawn lo. Chuvang chuan enge kan tih thin a, enge kan dinhmun a tih velah hi inhriat chian ngaiin ka hria. Tin, Aizawl kan va kal a, kan hotute kan va dawr chang te pawh hian eng thu nge kan lo hawn a, enge ni kan va lawm em, kan va lawm lo em tih te pawh hi helaia han report ve zel te hi thain ka hria. Chuvang chuan tun tum pawh hi kan chuh deuh a, thil em em, thil ropui tak phei zawng a awm kher lo vang. Amaherawh chu kan awm kan awm dan leh kan dinhmun hi inhriat thain ka hriat chuvangin helai chungchangah hian thui vak lovin kan sawi ve dawn a ni. Hei 12 la ri lo deuh a minute sawmin. Hei zpm chuan keimahni pualin Pathian kaihhruaina in mipui sorkar kan tih kha Pathian zarah April 2024 tangin kan han tan chho ve ta a. Ih kan headquarter lam kan hotute lam kan ministry lam han sawi ve lawk ta inangin. Mipui sorkar a ni kan han ti a, amaherawh chu a ui lai zawnga dapa kan chhiatna leh kan fel lohna lai, kan hotute fel lohna lai te dap char char opposition party leh hei social worker ti mai ang social media lama ih mi thahnem ngai an tam ta viau mai a. Heng ho hi kan inthlan hma daih atanga kan chief minister, kan leader nih khan lo sawi thin tawh kha a ni a, min khalh ngiltu tur. Kan tihsual lohna tura min vengtu tur te nia chuvangin a tha dawn em a ni lo tih thin kha a nih avangin heng thu kal vel ah hianin lum ngai lo ila, buai lo ila, keini hi chu lo mang ang viau zel lo ila tih hi a hmasain kan sawi duh a. Heng ho hi kan damdawi kan tan vitamin kan kawng kan kal sual tur min vengtu a ni tih kha hriat a thain ka hria. Kan vitamin a nih chu ramhlui zia ni emaw ni lo emaw ah kan that pui tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh hlein ka hria. Chuvangin kan hotute chungchanga ah puhmawhna leh eng emaw lo kal vel thin a hi buaipui lutuk lo teh ang u tih kan sawi hmasa duh a ni thu hmaah. Tin, kan hotute hi tunah hian hotute rin hun niin ka hria tun hun hi. Kan hotute rin tlat hun niin ka hria. A chhan chu kan minister te ah An han awm, an han inhung fel a, hnan an thawk chho tan dawn a, kalphung thar a bul tan tur a nih avangin kalphung hlui tihfel tur tam deuh mai office ah an nei a, tin, office kalphung leh eng emaw tih dan an zir a ngai a, official fel tak tak nia kan hriat te hi kan lam tang an ni vek lo va, heng ho te hian an pu hlui te nena an lo tih dan thin kalphung hrang hrang a. A han herh kawi maw, han hruai kawi maw te kha an lo duh nge duh lo tih te pawh anmahni an fimkhur a ngai em em a. Chuvang chuan keini ho pawhin he hun tun hunah tak hian chuan anmahni ring ngam ila, keimahni mimal thil angah te phei chuan dawr pawi dawr lutuk lo ila a tha awm mang eu tih te ka rilru awm a. Hei kan mla tha tak tak kan nei a, an ni hianin anmahni bial enkawlna tur fund an nei a, tin an nin kan aiawhin an dawr reng bawk a. Chuvangin mimal langa va tibuai lutuk lo hian kan mla te hmang tangkaiin an ni. Kaihhruai hnuaiah hian tiang hian a tul a ni pawn dawr chauh ila a thain ka hria a, chuvangin tun hun ah tak hin chuan la nghak hlek thei la i member tam tak hi chuan thain ka hria a ni. Hei kan va dawr nual ve a, Aizawl ah te pawh kan va kal a, kan minister te kan hmu nual a ni, a chief minister atangin kan kal remchang hi chuan a remchang chu chu kan lut chhuak zel a, kan kan luh pawp pawp a ni deuh ber mai a, ah tute nge awm kan tia chumi turah chuan in lut dawn nen te tikhan Min lo ngai pawimawh a, kan hmu zung zung zel thin a, a tlangpui thuin kan Minister te an buai a ni. Tih dan tur hrang hrang, ruahmanna hrang hrang an nei a, a then phei chuan an department te an lo ko khawm a, engtin nge niang an lo ti an buai em em a, a then chuanin kan Minister te pawh hi an official ho hi an ring lutuk emaw ni aw, hei ai chuanin official hi hring deuh sela. Tha mang emaw han tih deuh te thenah chuan kan nei a, a thenah ve thung chuan thutlukna siam zung zung lutuk deuh mawni aw, kal chak lutuk deuh mawni aw, sual anga venpui deuh ngai ni han tih ang chi deuh te pawh kan Minister zingah an awm ve tho a ni. Chuvang chuan tunlai saw chu an la buai khawp a, chutiang vel chu an la nih avangin an hna te hi an la duangin la bel tawk lova, sulnu pawr chin fel tur tam tak an la neih bawk si avangin kan hriatpui a tha ngawtin ka hria. Tih kha kan sawi hmasa a ni. Le, hei LMC chungchang hi sawi kan duh a, report eng emaw pek a ngaiin ka hria a, min hriat chian loh chuan a buaithlak dawnin a lang tlat. Pakhatna chuanin NRGA hi a tawp a ni ta a na, kan hre vek mai a, NREGA hi a tawp ta fel der mai a, chuti nih chuan Kan Municipal Council chhunga mi harsa te hian enge inhlawhna an neih thei ang tih kan ngaihtuah ngai. Hemi ti tur hian ruahmanna LMC hian kan siam a ni. Kan buatsaih a, engtin nge niang, khawi scheme atangin nge niang, eng atang hian nge niang tiin ruahmanna kan han siam tan a, kan ngaihtuah nasa khawp a ni tih kan sawi duh a. Tin pahnihnah chuan Local Council lawmman hi nikum khan June thla thleng khan an pe lo reng a. VCO hlawh an pek vek lai hian Local Council ho hlawh hi September thleng chauh, thla thum an han pek belh khan September thleng chauh hi an pe chho a, a bak hi kan ngaihtuah sak an ngaih hmel a ni. Local Council hi an hlawh a tam zawk Village Council aiin. Kha kha September thla atang hian LMC hian an hlawh hi kan tum a ngai dawn a, an hlawh tam zawk leh nghal. An hlawh ti mai la, ih lawmman a nih kha. Kha kha a ngai a, chuvang chuanin hemi chungchangah hian ngaihtuahna nasa tak LMC hian kan seng mek a. Tin, khu hau ruang kawngah khuan kan hria bawlhhlawh sawngbawlna hmun tur an siam a, ih nuai zaruk vel bawr man a ni a. Khu khu June thla velah hian min hlan an tum a ni, pa UDNPA hian min hlan ngawt sela engte kan tih dawn. Tunge bawlhhlawh chu lo sawngbawl anga helaia a tawih thei leh thei lo kan thliar sa pawh ni se, helai atanga thliar kha a rintlak tak tak em? Khulaia hmunah chuan a tawih thei chu engtin nge an ti ang, a tawih thei lo chu engtin nge an ti ang? Kan mawhphurhna a nih chuan chutah chuan mihring mamawhna kan nei lian leh hle a, tute nge thawk ang, engtin nge chumi pawisa chu, chumi thawktu tur pawisa an hlawh tur chu engtin nge kan ngaihtuah ang tih hi kan kutah awm bawk a ni a, chu chuan lu a ti hai tho mai. Tin, sanitation chungchang hrim hrimah hian kha tunah khan kan chairman khan a sawi a, Lunglei khawpui hi kan tawp ang reng khawp mai. Kha kan chairman ngei ngei te pawh kha lui dung khulai vel, lui dung zawng zawngah khuan an vak chhuak a, tute septic tank pipe nge helai mi tiin tikhan inthlengin an han zawh chhuak a nia, an ni chang lo pawh midang tam takin tiang hian kan tawp ang reng a, heng hi tihfel kan duh a, kan Executive Councillor Pu Zorina hovin VC te, ah VC kan han teh thin, Local Council te, yma, Sanitation Committee lam hrang hrang te nen tikhan Committee lian tak LMC hemi Lunglei khawpui huap hian an din atang chuan hma an la a, an thukhawm tut tut reng an ni, an fel a fel thei ang berin Councillor te nen ah uat tina mi Councillor te nen hma lain theihpa tawp an chhuah mek tih kha hria ila, hemi chungchangah hian kan tan tlan a ngai khawp a, tu tu te emaw hi chu kan nawr deuh neuh nawk te pawh an ngai mai thei a, ih kan theihpa tawp a kan chhuah kan tan tlan chuan kan hneh ang tih kan ring a, ek in ek in dan dik lo ah tikhanin kawrah ah septic tank han ti rem a, a tanky tak tak pawh nei mang lo va, a kilkhawr deuh phei chuan kawr a han luan luh tir. direct a lut thla nghal mai te pawh an awm ni awm tak a ni. Chuvang chuan heng ho hi councillor ho te leh kan hruaitu tam tak ten an buaipui a, nasa takin hemi chungchang hian hna an thawk a, hei hi Lunglei khawpui mite pawhin a helama kawngah hian hma kan lak ta kan tan tlan a ngai a, awareness te pawh nasa tak kan bei a ngai tih kha hria ila tha awm e. Tin traffic management hi Lungleina kan buaipui leh pakhat a ni a, hemi sanitation chungchang, bawlhhlawh sawngbawl chungchang leh traffic management chungchang hi kan ngaihpawimawh lian ber ber te an nih avangin hemi chungchangah hian kan Vice Chairman Pu Awmtea hovin committee lian an siam a, SP te leh mi dang dang a phungbawma han sawm theih tur awm ang chi te tiang khan a mawhphurhna a tel awm chi te kha an ti a, tiang chuanin An buaipui nasa hle a, hei parking fee te pawh an han tia, tender te an han chhuah a, mahsela MCC hemi Model Code of Conduct avang hian a hawn theih bawk si lo, tihpui a a tih tak tak hleih theih bawk si lo va, an buaipui hle a ni. Tiang chuan anni ho hi khaw chhungah hian khawi lai nge parking tihna atan remchang ang tih te hian an kal a, an teh a, engtin tin emaw an vei sek a. A fel lei thei lo khatiang khan nasa takin kan Vice Chairman hoin an bei ni tih kha kan sawi leh duh bawk a. Tin hei kan Executive Councillor Pi Tluang Tluangi ho hian advertisement and hoarding chungchang nasa takin an buaipui a. Khaw chhunga tianga banga ko bang vela han inziak te leh advertisement chi hrang hrang kan tar ang chi te tihfel an tum a, hei an tifel thawkhat deuh tan tawh a. Chumi hnu chumi hnuah chuan hei shop pass lampang tunlai hian bei leh ngat ngat a. Aah engtin nge niang ti heng hi kan sum lak luh leh ve na tur te kha an ni a, khang kha hei pu tluang tluang ho hian nasa takin tunlai hian shop pass, shop license, state license kan tih ang hi an buaipui a, an an vir hah hle a ni. Tin, property tax chungchang hian sawi leh ta ila, property tax hi kan la dawn ve tep tawh a, ih Khami la tur khan in tinah kal chhuah ngai a, an in leh lo awm dan te va en fel a, mi te hian tu zat chawi tur an ni a tih te khatiang khan an tawi dan tur te va assess fel a ngai a, chutiang tur chuan sorkarah hman atangin hlawhfa tur min laksak mai rawh u, hei hnathawktu tur min pe thei si lo kan ti a tiang chuan mi 20 lak min phalsak a, chung ho chu keini hian 20 chu laklawh kan ti a, uat 11 kan nih avangin. Mi 22 uat tinah mi pahnih zel councillor ten i mi tha thlangkhawm ila i i ruai tiang kan tia tiang chuan 22 uat 11 atan kan ruai dawn a, chumi atan chuan i a tih dan kalphung te a form a te ti mai ang khatiang remchang training la neih phawt angai vangin khami training tur khan tunah hian a mi thiam a te kha an la inpeih lo deuh hlek a. An training zawh chuan in tin an lo kal anga property tax kan lak dan tur te a rawn chhut fel vek anga tiang chuan hei tax hi kan khawn khawm dawn a ni. Kha kha lo hriat a tha bawkin ka hria a, hei hi property tax hi kan sawi tel duh a chu mi thenkhat hian an thawh chak lo an tho huphur viau a ni awm e, amaherawhchu huphur awm tham tax hi kan chawi dawn lovin ka hria a, cheng 2000 3000 thawh tur chuanin kum khatah Hausak deuh fe, in leh lo neih that deuh fe pawh ngai mai thei a, eng pawh ni sela keini pawn kan la hre lo va, an assess dan kha kan la hre chiah lo va, amah chu phur rit lutuk turah ngai lo ila. Tin, kan hriat leh tur pawimawh deuh chu property tax kan khawnna entir nan veng laiah hian property tax an lo khawn dawn ta, hei in tha pui pui a awm teuh mai a, heta property tax an lak zawng zawng 80% ai tam hi veng laiah hian hman tur. Chu chu a ni. Chuvangin kan thawh tam leh kan vengah kan hmang tam dawn tihna a ni. Bazar vengin kan thawh zawng zawng 80% ai tam mah kha bazar vengah kan la kan hmang leh tho tho dawn. Chuvangin tha hi tih nat loh tur a ni. Kan thawh tam avang khan tha tih nat loh tur keimahni veng tana hman tur a ni tih kha kha lo sawi darh ula thain ka hria. Hei hi a nih loh chuanin kan rilru te a lo na palh ang thawh dah khan tih kha hreila tha awm e. Tichuan, thahnem ngai takin mahni veng tan, mahni khawtlang tan, Kohhrana thawhlawm, kan Kohhran inrelbawlna atana kan thaw ang deuh chiah hian property tax hi mahni khawtlang tan kan thaw a ni tih kha in report a tha khawp a, in hriat in inhrilhfiah thin, i sawipuan a tha khawp mai kha kha a ni a. Hemi ti tur hian kan hnathawktu tur te kan han inbuatsaih chho mek a ni. Hei in sak chungchangah hian dilna a lo lut ve ta malh malh a, a hma khan kan dan leh eng emaw te a la fel lo vangin duangin hna kan thawk tha thei lo va, ih tunah erawh chuan dilna fumfe takin ih khitah office atangin tih a ngai a ni tih te kan ti tawh a, heng te pawh hi kan sawi uar deuh te pawh a tha awm e. Kha kha kan hmalak dan deuh a ni a, engpawh ni sela MCC kan sawi leh bawk thin avang hian Ih sorkarin hna thawktu min pe thei lo reng a, kan pawisa hman tur pakhat mah min pe bawk si lo va, tiang hian keimahni niang angin kan theih patawpin kan lo thawk ve thleng thleng kha a ni rih a ni. Tichuanin eh April ni 24 khan Vice Chairman Pu Awmte leh Executive Councillor Pu Zorina te nen kan CEO Pu Ronia kan hruai bawk a, tiang chuan Aizawlah kan va kal a, chumi kan zin report chu tawi te kan peng a. Kan thlen zan hian thawhtan ni kha a ni a, kan hmasa thawhtan ni kha ih Pu T Pu TBC Lalven chhunga a ni hi Finance ih kan CM Adviser to Finance changtu a nih avangin a ni saw sum leh pai lam chungchangah hian ih kan va rawn deuh zel a, tin amah saw fel bawk a, tin min lo chiau au tha peih bawk a ni a. Tichuan, ani te nen hlim takin kan inkawm a, kan hmalak dan tur te leh kan harsatna te pawh CM a min lo thlen pui a, min lo bawhpui chak deuh tur te pawh kan han ngen a ni a. Tichuan, ni 30 a tuk ah khanin kan Secretary, Planning a mi ni bawk, kan UDNP Secretary ni bawk Pu Lalmalsawma Delhi kal tur zing dar kual leh chanve ah kan zuk Hmu zuai a, a ni te nen hian khulai kan bawlhhlawh sawngbawlna tur chungchang te, kan hmalak zel dan tur chungchang te, kan bawlhhlawh sawngbawlna thar tur chungchang te, thil hrang hrang, Saski, sum leh pai, eng ange ruang hman a nih dan te, eng eng emaw te khan han sawi a. Tin, DPR, kan complex, LMC complex atana DPR an siam tawh leh tawh loh chungchang te pawh eng eng emaw kan sawi a ni. Hemi chungchangah hian thil tam tak kan sawi na a. Saski chungchangah hian erawh chuan lawmna tur kan nei lo viau a, kan lawm lo mah mah zawk a ni nghe nghe a, kan beisei ang kan hmu lo a ni. Engpawh ni sela kha kha chu tikhan official an nia kan sawi ho kha a ni mai a. Tin, chumi dawtah dar sawm leh chanve velah kan Home Minister Pu Sap danga kan han hmu leh a, ani bulah pawh hian ih kan pangchang viau a, ani hi kan tana englai pawh inhawng reng a nih avang khan a hnenah pawh kan mamawh tinreng kan lo thlen tawh sa te, Chak taka min bawh zui pui tur leh a thiang anga ruahmana te min neih pui zel tur ten kan han sawm a ni deuh ber a, enga pawh ni se langa MCC avang bawk hian engmah hi a tih hleih theih lo va, amaherawh chu kan post creation chungchang chi hei chen chen min up ve sak hi erawh chu kan lawm lo a ni tih erawh chu kan thlen ve bawk a, tin sum leh pai chungchangah te pawh a tlar hma kan chang tawk lo deuh mawni aw, kan han inti deuh rum rum nai te pawh kha a awm bawk a. Tichuan Director UDNPA kan pe leh kan hmu leh a, an ni ho hi helai thil kual velah khan an nia kan thusawi erawh chu pangngai deuh vek a, hmasawn em em a awm lova, amaherawh chu a hrang hrang han sawi takah chuan eng eng emaw te chu a awm bawk a. Tin Pu Si Sawivunga, Pu Si Lalsawivunga Minister hi Minorities a ni a mi nia, ani pawh hi kan han hmu leh a, A ni hnenah hian thil eng emaw han sawi tur vak kha kan hre em em lo a, amaherawh chu kan sawi ber chu nangma department atang hian eng emaw min tihsak ve thei awm em kan va ti ni deuh ber a ni hi chu chutiang chuan kan va dawr a e khai a tia thil pakhat what councillor tin te hi eng emaw project te chu han tihsak ve cheu ka duh hle mai a tiin theihtawp min chhuahpui turin min lo tiam a kan lawm khawp a. Uat tinah hian eng emaw minorities lampang fund atangin thil min tihsak dawn a ni mai thei, project te pawh kan siam thiam leh thiam loh te pawh a ni ve bawk ang chu keimahni councillor ten kan lawm khawp a ni a lakah hian. Tin, Pu Bi Chhanzova Minister Revenue hi erawh chu e aw ni hi kan hmu a. Kan hmuhna chhan chu sorkar ram ruak khelaia LMC huam chhunga ram ruak ho reng reng hi LMC tan min hauhsak rawh kan ti a ni deuh ber a, chumi chungchang kan lehkha te pawh tikhan lehkha note a ziak a, helaiah settlement officer hnena pek turin min tihsak a, helaia ram ruak leh eng ilo village council ram nianga han sawi theih mai ang chi te sorkar ina enkawl mang that loh khatiang chi ho te kha LMC tan kan hauh thu kha a ni deuh ber a. Professor Lalni Lawma hi erawh chu a department hrang hrang. A projector nen slide projector nen tikhan an lo inhmu khawm a indawt zut avangin kan hmu thei ta lo va, amaherawh chu kan hmuh duhna chhan ber kang mei chhuah ni khua a PHE ho an tui lakna thin ih fire hydrants an tih mai ang chi kha hmun hrang hrang a siam tura kan dil duhna kha a nia application kan hnuchhiah ta ringawt a, ani kha chu amah kan hmu ta lo va. Tichuan nikhat thlangah khan kan CM Pu Lalduhawma kan hmu ta a. Kan theih ang anga kan hmalakna hrang hrang te kan han sawipui a, kan harsatna te pawh kan sawipui a, department hrang hrang te kan lo sawipui tawh ho, ih minister dang dang te kan sawipui tawh ho, thil hrang hrang te pawh kan sawi bawk a. A bulah hian kan pangchang hle a, kei phei chu ah ka lawm lo a ni tih ang deuh thaw hial khan a bulah khan kan sawi deuh thuak thuak a, a chhan chu Budget a kan pawisa lo lang tawh te kha kan hmu ve kan hman theih hian kan hmu har lutuk a, tun thleng hian budget a min pass tak te kha kan la hmang thei lo va, hei engti zia nge em em a ni te ka ti a, kan vui ve dar dar a. Tin, post creation tih te pawh hi a rei lutuk tawh a. Chu chen chen a kan pawisa hman tur leh kan neih dan tur hriat vek tawh hnua post heti zat hi a tam lutuk rawn ti tha leh ro tia rawn nawr let fo hi a tul lo heng hi lo ti fel vat lo ti fel vat ni sile tiang lutuk hi chu dik lo a ni te kan ti a. Tin, Saski sum atanga kan ta ve tur awm ang deuh te a kan beisei ang te kha hmu pha lo deuh ten kan inhriat avangin kan ti a. Kan LMC complex tur chungchang te leh thil dang dang te kan han sawi khan A ai tha zawk, khatia kan han vui vai ta ah kha chuanin telephone a chuh vat a tikhan biak awm awm te an be ta zar zar a, tiang chuan a ai tha zawk, a ai rang zawk a ruahman dan te kha mi an neihpui zung zung a, kan CM meuh kan hmui chu kan lawm leh hle thung a ni, kan hlim em em ringawt mai ni, hlim tawi kan haw a, kan sawi tum ang thenkhat pawh kan sawi loh ti tih phah nghe nghe a ni, kan lawm khawp mai kan CM lakah hian tih kha kan sawi ni chuvangin. Kan LMC complex pawh hi kan hun lai kan luah hman mai thei nia, thil lawmawm tak a ni. Le, he khang ho kha kan report deuh ni ta sela a chip chiah lutuk lo va, engpawh nise tawp berah chuan e kan thawh ho that a ngai, keini ho hi kan thawh ho that a ngai a, e coordination kan mamawh em em a ni. LM, mla kan nei a, Councillor kan nei a, helaiah lunglei hi kan beih rawn dawn, kan development lamah kan thawk ho dawn a, kan ti ho dawn a ni a, kan tan rual loh chuan HPC atangin thawh theih a, mla fund atangin a thawh theih a, keimahni LMC fund atangin a thawh theih dawn a, helai thuang thum in Anga lunglei kan develop na tur hi kan tan rual lo vai chuan kan invaw chhe vek ang. Kan mla ten an fund hmu ang angin thahnem ngai takin unit hnenah sum rawn pe in hnathawh tur rawn siam sela kan uat chhungah kan hriat mang lo an duhna lai lai an rawn reh ve ngawt chuan kan duh ang a lo nih loh chuan a hei chutia kan tih loh deuh tur asin maw a vuak hriat leh ngai ni te kan lo tih palh theih thil te kha thil awm thei nih avangin Hei hi party kan hotute hian i coordination tha deuh min buatsaih sak a, kan thaw ho tha tak an tih chuan lungrual takin kan sum leh pai te, kan neih ang ang te tha taka inpawh taka i kan hman tlan chuan nasa takin kan vawrh kang theiin ka ring a, Lunglei khaw chhung i municipal hi a nih loh chuan kan lungrual that loh chuan kum nga lo ral anga municipal council kan thlang anga mla a lungawi lo an tam a, LMC a lungawi lo an awm nial nual bawk chuanin kan tla duai duai ang. Chuan LMC kan tlak vaih chuan mla chu kan chak aw zawng lo vang. Mla aiin LMC kan thlang hmasa leh ngei ngei dawn a ni. Kan tlak a inchen chiah kum khatah kan thlang leh ngei ngei dawn. Chuvang chuan helai chungchangah hian kan thawhona a thatna turin party hian mawh kan phur. Kan mla te keimahni LMC atang ngawt hi chuan thil siam thil tih har tak a awm. Chu chu party lam inkhaikhawm that loh chuan A dik lovang tih hi ka ring a, chuvang chuan party hi kan nu leh kan pa te in ni a, kan thatna tur leh kan tih dik lohna tur zawng zawngah min vengtu tur leh min kaihruaitu tur in ni tih hi i hria hre tlang ila a thawmin ka hria a, engpawh ni sela i kan thawk tang a, kan hun serh hmangtuin a sawi ang khan hna tha thawk turin kut tha te kan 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 ban tha te ti chak ang u tih kha kan sawi theih ni rawh se ka lawm e. Awle, Pu Lalzuithanga, LMC Chairman chungah lawmthu kan sawi a. Tikhan vawiinna kan devotion leh kan political session chu ah kan zo a. Tikhan hei LMC lampang phei chu meeting te kan nei ve leh kan nei leh dawn a. Tin, kan HPC Vice Chairman te pawh hna pawimawh tak niin a kal ve leh duhin a rinawm a. Tikhan tukin kan hun chu kan ti tawp dawn nia awle.